Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukina kan ngaihthlak ho leh tur chu ngaihdamna Josepha nun atangin a ni dawn a ni. Genesis ah khan mi ropui Pathian mithlan Josepha chanchin kan hmu a. Josepha chu tunge a nih a, eng nge a tih tih te chu kan hre fur tawh awm e. Josepha nun atang khan zirtur tam tak a awm a. Pathian tana inserh zia te, nun hrehawm tak a pal tlang te, a rinawmna avanga Pathianin a chawisan dan te kha zir tham a ni awm e. Josepha khan a nunah thil tam tak a tawng a, kan hre vek awm e. Nimahsela kan sawi tam loh ber te zinga mi chu a unaute a ngaihdamna leh a ngaihdamna avanga unaute nena an ram chan tur Pathianin a pek kha a ni awm e. A hmangaih a unauten an hralh hnuah kum 13 chhung a nghak a, rinawm takin a pa Pathian tan a awm reng a, a unaute khan Josepha a ni tih reng pawh an hre tawh lo a nih kha. Nimahsela Josepha chuan a la hre reng a, an thil tirah avang khan a ni chuan a thungrul lo va, a zirtir a, A unaute a hmangaihzia a lantir zawk si a. Josepha khan ngaidam lovin an thil tih sual rah kha sengtir ta sela chuan Jakob-a thlah te tana Pathianin ram a pek te hi a awm kher awm lo ve. Josepha khan a unaute ngaidam tur khan kum 13 teh meuh fiahna leh harsatna a pal tlang a. Kum that kum kum sarih a ral leh hnuah A unaute nen intawng leh a ni a, Josepha ngaihdamna ropui tak khan hun kha leh chen kha a duh a ni. Krista zara ka unaute u vawiin hian he thu hi ka hrilh duh cheu a ni. Josepha pawn khati khawpa a chunga thil tisualtu, a thisen zawmpuite ngei pawh a ngaidam thei a nih chuan nang leh kei hian kan va han ngaidam thei dawn chiang tak em? Kolosa bung thum chang 13 ah chuan Tu pawhin tu chungah pawh thupawi nei ang ula, indawh tawnin in ngaidam tawn ula, Lalpan a ngaidam cheu ang tak khan ngaidam ve rawh u tih ziak kan hmu a. Ngaihdamna hian kan nunah zalenna kawng zau takin min siamsak thei a. Vawiinah hian ngaihdam theih loh i nei em? I thinlungah serna tak siamsaktu che i nei em? Isua hmingin lo ngaidam la, sual phuarna ata zalenna chu Isua hmingin i chungah lo thleng rawh se. Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen.